Rose chuan Psalm 68 na chang rawkna kha kan tarlang a, a Mizo tawng leh a English hi tlemin a insawi chhuak lo deuh em ka hre lo le. Amaherawhchu rawn ziah ang ang hian chhiar ta ila, Pathian chuan mal ngawih ngawih a awmte chu chhungkuah hian an dinhmun tur a siam sak a, mi tangte chu zai chungin a hruai chhuak thin tiin helaia zai chunga mi tangte a hruai chhuak tih tak mai hi mal ngawih ngawih nia an inhriatna atang khan he zai hmang hian a lo hruai chhuak thin a. Chuan zai hi thlarau taka chakna kan neihna a ni a, Bible-ah hian hetia han zai hi kan emotion tarlanna leh khami tihchhuahna satliah mai ni lovin, Lungngaihna lak atanga kan tal chhuah theihna te, keimahni mimal nun harsatna te nat ngawih ngawihna te kan neihna lak atanga Pathian min awmpuina, Pathian hnena min hruai thleng theitu te a ni ve bawk a. Tin, kan rilru natna zawng zawng te pawh Pathian hnena min thlen tir a, kan rilru natna te min siam that sak theitu tur atana tangkai em em mai niin a rawn sawi a ni. Tichuan, hetia ka zai a mawi leh mawi loh chungchang an sawi hian ka ngai pawimawh lem lo va, a chhan chu nangmahni tana zai pawh ka ni em em lo va. A nihna takah chuan keimah anga lungngai te, khatiang anga mal a ngawih ngawih nia inhria te, kha dinhmun kha an hneh theihna turin leh khami phuar tlat tu kha an tal chah theihna tur atana zai ka ni. Tute emaw tan ni lovin zalen taka ka awm theih nan ka zai chhuak a ni tiin post a rawn siam a. Hemi hian a lantir chu a zai a rawn tar lang thin a, a van zai thiam lo tak te kan ti a, a van lai ve mawle, ani hi chu thiam lo ve bawk a ni hi mawle kan lo tih thin a kha. Ani pawh hian a hai bik lo a, amaherawhchu a zai chhan dik tak kha ti khan a rawn sawi a, ama lungngaihna te, a hun harsa tawh zawng zawng te khami lak atanga tal chhuahna atan a rawn hmang ve a ni. Zai hianin Engemaw tak rau hi nei ve a, Pathian pawn a hmang tangkai a, Setana pawh hian a hmang tangkai a, mak em em mai a. Ka ngaihtuahna a lo awm a, Quavadis en pha Mizo tawngan leh hlian en pha kha chuan Pu Niro kha zaithiam ang khan a inhre tlat mai a. A thinlung chhunga thu leh hla kha fakna hla hmanga a puan chhuah khan ropui riau khan a hria nih chu. Tichuanin hla phuah kha tui em em mai a. Hla ropui tak phuah tur chuan thil ropui tak leh thil rapthlak tak atangin a lo chhuak thei nia hriain Rom khawpui te pawh kha hal ta hial a. Rom khawpui kang duai duai an hmuh khan kha mi hmang khan hla te phuah chhuak ta a nih kha. Tin a tawp lamah zai tawh suh te min ti vel ti chunga hla a han phuah leh sak a han zai leh sak te kha ka ngaihtuah a. Khatiang kha chu ni ve kher lo mai thei ang pawh ni se zai hemi thu leh hla lampang hianin mihring hi A bual hneh khawp mai a, a bual ang e, bual fing ka hrethiam lo va. Rose pawh hi music lampang hianin a hnem tlat mai a. Pawimawh lai ber chu ka video hmasa lamah khan ka sawi tawh a, drugs lama tlan viau te, mipat hmeichhiatna lama tlan vak te, heng te reng reng hi kan lungngaihna lak atanga tlan chhiat nana kan hman thin a ni a. Kan tuna kan dinhmun mek lak atanga kan tlan chhiatna tur atana kan hman vek a ni. A nihna takah chuan sport a kan han tlan vak ang chi te pawh tin music a kan han tlan vak ang te pawh chutah chuan lo teh ve mai mai ta la amah hian harsatna a nei a kan hre vek a a hriat vek a a chet vel danah te social media thil post danah te chumi lak atanga tlan chhiatna atan chuan music hi hmang ve a ni zai hi a hmang tangkai a ni a thiam leh thiam loh lutuk han ni se a hmang tangkai ve miau mai a theihtawpin a rawn tia a rawn post thin a. Darkar thum mai liam ta ah hianin December ni 14 ah a hla sak pakhat a rawn post bawk a, maw? A rawn ti nasa thin khawp mai ni. Rose hi ka rin ai Mizo mipui te hian kan lo la ngaihven ka ti a. A lanna apiang hi views hi a chhe ngai miah lo a ni. Tuna mipui a la chhe miah lo vang ka ring tlat. Mizo mipuite hian kan la ngaihven tlat. Chuvang chuan hetia mahnia luan chhuah satliah mai pawh ni lovin miina min lo ngaihvenna mi attention kan lak hian chu chuan keimahnia nasa takin danglamna siam tel ve bawk a. Chuvang chuan Rose pawhin Mizo mipuiin la ngaihsak tlat mai a chuvang chuan a rawn la zai zo chho zel turah te pawh ngaihtuah la tha awm e. Engpawh ni se, hnam dang ngaihsan hi Mizo ah chuan kan nei nasa a bik takin vun ngo hi maw ngaihsanna a lo sang deuh hlek a, chung effect te pawh chu ni awm e. Tun hnai deuh khan Joshua van avang khanin Mizoram mipui kan buai deuh hmup Mup buaina tha chiin a niang chu maw? Kan official te leh kan mla te, kan chief minister te ho hovin kha kha a tha lo ve ka tihna lampang ni lovin amaherawh chu helai pa hian khami chungchang kha a rawn sawi chhuak ta ngun deuhin lo ngaithla ta ila. Mizoram mipui ho chu in mak hlawm lutuk. Kan unaupa Joshua Vana Joshua Vana Mizo leh Chin hi kan unau vek. Midang phei te ho chu Burma sumdawng ho. Oh boy, here we go. He pa thusawi hi a ngeiawm viau angin kan ngai mai thei a, amah erawh chu thu dik tak a sawi ni ka ti duh a ni. Engvang nge ka tih chuan tunlaiah ram buai avangin Mizoramah raltlan an tam em em mai a. Tun hmaa kan lo hriat lar lutuk lem loh Mizorama tawngkam lar ta em em chu raltlan ho tih a ni. A loh theih loh a chhan chu a tak ngeiin keimahniin kan tawng mek a, raltlan ho tih hi Ralkhat tawngkam ang deuha kan hriat thin kha keimahni tawngkam a lo ni ta em em mai a. Raltlan an lo pung a, Burma sumdawng tun hma atangin Burma sumdawng, Paihte sumdawng tih tawngkam a lo awm tawh bawk a. An tawng dan zawng zawng te kan fiam thuah te thlengin hmun lailum ber ber an luah tawh a ni. Rilru chhing ngei mai a, thalai thlarau bo te sengkhawm hi kan tih tur kan kut a innghat, kan kokia a innghat, kan hnungzang a innghat a ni hi hre ta che. Ministry ministry kan tih loin tuge thang chhuak ang. Tichuanin hetah kan unaute vek an ni tih tawngkam a hi. Hetah a hotu lu tang zawk te leh platform sang zawk atangin a ri nasa em em mai a. Chutah chuan thil in mil lo deuh mai a awm ta a ni. Kan unaute vek an ni, Mizo te vek an ni tih leh raltlan ho, pawi sumdawng ho, Burma ho tih te. Tin, tualthahna rapthlak deuh deuh te leh damdawi tawlh chungchang lo thlenin an hming atanga khawchhak lam mi tih hriat tak a rawn ni ta fo bawk a. Chungte vang chuan Khawchhak lam kan unaute tih ai chuan chhiatna lampang lo nih chuan Burma ho hi a tih kha a lo ri tam em em mai a, chumi pahnih chu a insual nasa ta em em mai a, min ti confuse ta a ni. Chuvang chuan kan khawchhak lam unaute pawn thil tha lamah chuan kan unaute kan unaute intia. Mahse chhiatna lamah chuan Burma ho, nghapih ho, paihte sumdawng, nghapih riminam te an ti leh bawk sia.